Mizo gospel singer lar tak tak te and Sunday dress design kan lo clear hawang. Tunjum video a kan clear ho tur te chu Fiona Pachuau le Moitei Ralte te anni. An pani hian Mizo gospel singer lar tak tak ve anni a. Kum Chawlhni pakwa Chawlhni som chawa kan sha lar Mizo band lar tak the chosen a vocalist ve anni. Fiona Pachuau korhak design tu chen khat te chu Grace Ompui Vakiria le Christine V te anni. Chuan Moitei ve thung chu business woman ani a ama shopping hillside atang le Christine V te ani tlangpui ani. Subscribe, like le comment lama khan chan min lo lak pui chau don nya.